A tlan lut chiah e tunah. Kut te pawh kha kan lo beng dur dur dawn nia. RSM ribbon chep chahna a neih zawh hian chahbi hmanna kha kan neih chhunzawm leh bawk dawn a ni. Tichuan citation hmanna Pilar Remruati Marilyn rawn nei chhunzawm ve leh nghal bawk sela. Kan chhiar chhuak ang a, chawimawina Jail Rosanga nangmah chawimawitu Pathianin I rawngbâwl leh zel na tur atan. Motor pek a duhna che tih hlawhtlinna a awm theih nan keini min hmang duh hi kan lawm tak zet a ni. I kal zelna turah Lalpan thlarau finna pe che in i hma hruai zel che rawh se. I nu leh pa te hian kan bake up zel ang che. Fapa hmangaih intawm group. Chabi hlanna leh citation hlanna min neihsak tute chungah lawmthu kan sawi a. Hei tun tum video ah chuan Mizorama a vawi khat thlenna tur kan zaithiam te anmahni duhsaktu ten pawisa thawhkhawm in brand new Mahindra Thar an present rup mai dawn a ni. A pui dawn hle mai. A dawngtu tur hi Youth Icon atanga kan hmelhriat JL Rosanga, RS a fuh chiang te a ngei mai kha a ni a. Hei hmangaihtu leh duhsaktu pawh Mizoram leh ram pawn thlengin a nei fuh chiang hle a nih hmel. Hetiang gift hlu tak cheng nuaih 15 chuang zet man petute hi fapa hmangaih intawm group an inti a, Mizoram chhung leh pawn atanga RS a hmangaihtu intelkhawm te an ni. An pawl hi an hraw ve hrim hrim mai a, Mizoram khaw hrang hrang, India ram state hrang hrang a cheng te mai bakah ram hrang hrang heng UK, Singapore, Malaysia, USA, Sweden, Macau, China leh a dangte pawh an la awm mai thei e. Khawvel hmun tina cheng kan zo hnahthlak unaute ho mi eng emaw zat he group ah hian member ah an awm a, chung ho chuan intiam rualin an hmangaih RS atan hian pawisa thawhkhawmin thla khat chhung lekin Mahindra Thar brand new man an thawhkhawm tling der mai nia. Chu mai el a ni lo, a nih ang ngau ngau a hlan tawp lovin a tul leh buaipui ngai zawng zawng te an buaipui sak vek a, tin an duhthusama chei sak sa thlapin RSA hlan an tum a ni, a ropui hle mai.